hun cha hun do min petu kan pathian ming zo fakin amro se in zawa in chebei kabu ka chu pathian thu thiang lim ilo chiarang zona bung khat chang da tring chang thum thleng amita ya fapa zona ne na lalpa thu alo thlenga thola ni ne vi khwa kho puiro pui taka chuan kalla achung thu tlang au puiro an so na chu kama alo thleng chho ta sia ti in nima sila zona chu lalpa ma ta tarsi sa tlan bo turin a thauta a tin zopa khwa akal chuka tarsis pantur longa muwa ti chuan akal man chu a pe a lalpa ma ata chu tarsis pantur te ne na kal turin longa chuan alut thata a lalpan atharin athu kan zatan malmi som sak thoro se zona lalpa lakatlan bo ti ani anga zona hi zol nei ro pui tak Israel nam som zinga zol nei ani a nima selangin nenevi khopuya pathianin atir khan akal she em mai ni achan chu ninevi hi Israel melma ani a zona pa nge po hi alu antan sak ani an melma tinne na le sertan lo ne na chanchin tha shila kaltur chuanin thil ni thei atilawa ta chuan tlan botumin tarsi si a Spain ram ania Israel ram atang chuan Spain ram lama panturin longa chuang ani chuti anga long chunga alu to nu chuan thlipuina tak me chu lalpa chuan aron tirta tuifin ria ta chuan ti chuan long chu ke don ang mei chuanin thlipui chu alo atle in long chu alo phone na tuite chu alo phone in long chu alo in soina sameya mitin nin ma ni pathian au theu ro ti in an in shilta ti chuan an longa an thil phur de chu azan sok nan ti in tuya an pe thla thil man to tak tak mei thingrim tuite rangka chakte le lunglu thil tha tam tak an phurani ma se chungte po chui theilavin an nu na chan na turani chuan ti in an thil du em mei an sum do na thil te chu an pe thlata ni zona ero chu longchung ril bera chuan alo mu hilder me tui takin alo muwa ti chuan long ho tu pa chuanin awang muta thola I pathian kawro kan boral lo nan min ngei to ma na ti in zona chu pathian beturin atir ta ni ti chuanin khi chu alo tle te zel mai sia ta chuanin thum chu an vor ta hei hi eng ti ziange tu nge thil dik lo ti kan omem ti in thum an han vor chuanin zona chunga chuan alo tlata ni ti chuan khoi tanga local nge khoi romat mi nge ini eng nam nge ini ti in zona chu an zot ta zona chuan hebrai mi kania tuifin riat le khomol siam tu lalpa van pathian chu kalawani katlan chiani ti in ashilta ni ti chuan engtia ti nge idu ti in an zota zona chuanin min lakang ula tuifin riata hian min the chuak ru atitani keima wang ani tia ma ni in shet hi apoimo hle mei zona kha a in pumpe ka midangte andam theinan nun chan ngamin mi te hum himna an nei theina turata na zona chu a in pumpe ka min pe ro ti in atita ti chuan in tuya chuan an pe thlata ni ti chuan lalpa in arwat long ngapui chu alo kalta zona chu adolni ti kha kan hmuwa ni thum le zan thum chu ngapui chunga khan zona chu awmani ti kha kan hmu thei ni pathian thu hi kan ti sadu dan anga puitlin tir ring tu te hian kan tum fo thin ti sa takin thluk na lo siam mei lalpa rona lalpa du dan nge tia ring tu te hian in kan chut thiama kan ngei thiam kan ngei poimo thiam hi apoimo hle mei mania thluk na lo siam zung zunga lalpa lam en lawa ma ni du na ti hlo thlin kan tum fo thin hiam ti swal pal ol takani chu tiang chuanin pathian ero chuanin tharau dan kha angai poimo zo ka
angai poi mo zo ka ama du zong ti hlotlin chau hi pathian chuan a thil tu mani kai ni mishing te du dan a in lalpa du dan chau hi a hlotling thin a kau tu chuan a thil tum chu a hrechiang hle a ati ma lo chuan in a en renga a zui renga ni ti ta hian kan mu thei ni ti chuan in zona chu in chirin lalpa hne na atong trai ni ti ta hian kan mu thei ni mathaya bu som pani chang som thum le pret tang som lia khan kan muwa chu milai chuan le khazak tu te le farisai te zinga mi tu te ne mo an bia a hne na zirtir tu in hne na ta chin se ana mu kan duwe an tia ani ro chuan an hne na chuan sual tak le ui re mang takte chuan chin che ana an zonga nima sela zol nei zona chin che ana chau lo chu an hne na chin che ana reng pek ani lawang zona chu ni thum le zan thum nga pui ka chunga a omanga a om ang khan mishing fa pa hi ni thum le zan thum le ka chunga om bok don ani zona ai ro pui zo heta hian omani ti in a farisai zirti te hne na khanin le khazak tu te hne na khan lal iswa khan a soini nima selan shethiam reng lo mei ta hianin zona kha Israel hne na rongabol ang khan lal iswa po he khovela a om chung khanin Israel hne na chau rongabola zentel te hne na rongabol du lo ni ti ta hian kan mu ni mathai bung som panga chang som ni le pali a hian kan muwa ani ero chuan Israel nam beram bo hne na lo chuan tir kan ni lo ve atia kanan me chunu khanin isu davida fa pa mi khong ero ka fanu ram hoi na manati in a tanpuina adi lai khanin zirtir te khan an ron shila Israel nam beram bo hne na lo chuan tir kan ni lo ve atia ni te chuan mathaya bung som changa chang ruka hian kan mu boka chung som le pani te chu isuan atir chua ka an hne na heti hian thu a pe a zentel te konga kal sula samari mi te khwa reng a po lut heksu u atiani amai ro chu Israel namberam bo hne na chuan kalzo kang chu atiani isua po kha he khovela om chung khanin Israel te ta na chu rongbol kha adu ani ti kha kan mu thei ni ti chuan zona chu in chira atong tai me chuan lalpan a hrenga atong tai na chu ti chuan ngapui chu thu a pele a kan pathian hian man ro anga le tuka nang le ke chuan kati thei lawang ka soi thei lawang kati thei lawang ka thiam lo ka tling lo kan ti thin nima selal pa hian man ro tam taka nei ni tharau bo zong tur hian zona lalpan atirang khan nang le ke po hi min tir sin kan ti thei lo kha lalpan man ro tam tak mang hian min ti sakin min tan pui zel don ani zona angatlan bo tu nilo turin ta hian min zona mang hian ring tu te min zertir du anei ni zona kha pathian in atir non le ta thawa khomwala chuan sangha chuan alo chuaka ati tur ti ma lo chu pathian in atir le thawani nenevi khwa kha azaw zong ni thum patling ni thum vel kalania nikhat kalchin khopui chunga chuan a han kala han lut photta tu na chin ni somli ani na vi ti boral ni done ti in thu han soya pathian an ringa alian ber atanga te ber thlangin chong ngein sai ipuan sinin tuipo in lavin an om tur thu chu an khopum min an puang ta an lal chuan alo hria an lal po chuan rante chen nin tui in lava sai ipuan sina an zawai na te ber atanga lian ber thlanga lalpa ma kona swal sima ngei dam dil turin thu apong ta ni aro pui ka ti hle mei voini a hian nang le kei hi mi swal na chau shatu ni lawa ma ni swal na kan ti tur ti lo swal kan nayam kan ti lo tur ti swal kan nayam tia ma ni in en le na chang she thin mi ring tu kan ni afan poi mo em an lalpa me khasai ipon sinin leya athua lalpa ma ko ni ti chuan zona chuan sim lo sela shem se ti kha du hle mei ma sela abe sei lo tak mei khan an lo sim tatlat mei le
chu ti chuanin zona chu alung ni lo te em meya an sim tatlat mei ta chuanin zona chu tlanga puk asa nenevi khwa chia tur chu thlir turin tlanga chuan akalta ni ti chuanin nenevi khopui chu a thlir ta veng meya lalpa ero chu mangai na pathian khongai theitu pathian ani ang bokin in chira anen lampan le tu te chu englai mai na thla thlam lawa athil tum chu an thil ti te chu alo hriatin an chunga hremna alek tum te chu ai alam le ta a hrem le ta lawani ti kha ta hian kan hmu ani chu zona chu athin ur hle ani ti kha kan hmu thei bok pathian chuan zona tihlia tur atan chuan chu alo ruata chu zona chunga chuan azam tira shomna ta chan chuak tura alu za hlia tu tan chu ti chuan zona chu awang chuan alom em meya pathianin atu khofing cha lai chuanin sulrul chu alo ruat le ta chu sulrul chuanin chu chu alo ei chele ta vek meya alo voi ta ti chuanin heti henia ni alo chuan pathianin khotsak thilum alo ruat le ta zona chu athi dang ta atan chuan thi adil ta ni ketan hian damain thi athazo ke ti in pathian ma chuanin atong trai ta ti chuan zona hena chuan chungchang thuai thin rim na hi ti tekem ni atita a thi pha khop hia la ka thin rim na hi adikani tim ama le ma kha thiam thu a in chan ve ni ti chuan pathian chuan I ha pui lo I than tir po ni hek lo zan khathila lo om zan khathila boral le hi ileina ta ni na vi kho pui ro pui tak mei achunga noi khat le sing ni ayatam ran tam takte hi ka khongai lawangem ni atita ni zona ero chuan an sual kha sim lo sela ni na vi khwa kha ti chia sela ti kha alo hlir ranga chu adu thu samani ole ring tu te hian kan in en chian tur kan nei in ka sia kan mel ma emo min du saklo tu do kan ngei te min dau tu le min er tu emo nia kan ngei te chunga thil chia lo thleng tura du thin kha zona ril ru ani chu ti ang chuan hei hi setana kan pu evile adama rul ron thlem kha ril ru lo om zel kha ania chu mi hring ril ru ani nema sila ring tu te hian heti ang ril ru hi kan pu tur ni lawa chu ti ang ril ru alo thlen don ve le mi chunga chhiat du na thin lung alo thlen chuam kha ka mel ma pan ha tho ani ti ria a thara wa tong trai ne na kan ti hlum thin hi apoi mo tak mi wani kan pathian chu mangai na pathian ani ama minga wanga chan huama mi ten nun an nei theina turata na chan chu an chan hlen lo tur zia ta hian kan hmuwa zona po kha mi ten thi don ai chuan ke ma zok hi min pe thla ula tin ama thi huamin chan huamin pe thlak tur thu apeta nima selangin lalpan ahum him rengani heta hian marka bung som chang som ni pakwa chang som thuma hian kan hmuwa tu po ke ma awang le chanchin tha wanga inemo unaw emo farnu emo nu emo pa emo fa te emo ram emo kalsan to phochu tun dam chung la hian inte unaw pa te farnu te nu te fa te ram te ale za in ti du da na te nen mule lo tur tu ma an om lo ateni chung zong chan huam lalpa wanga chan huam tu te chu ale za mule lo tur an om lo hun lo la thleng tur a chatuana nun na nen ati heta hian kan hmuwa chung mi te nena chuanin har sanna alo thlen tur thu te ta hian kan hmu thei ni nima selangin chung har sanna chu lo thleng thin ma sela lalpa hian
chung har sana chu kan tor hi pathianin aphal boka nima sela khang khan kan nun ama na nun nget kan lo nei to nu chon khati ang har sana khan kan nun khamin ti boi to lawa nun chungri la engkim ti thei pathian zo khan kan chungri la thua soi to a khakha ni tin lom na tharin min thlen chen voini a hian zona anga lalpa tlan bo san tu ring tu te hi kan lo ni ve palem zona hi kan dem viau rualin ke ni te hi tlan bo san tu te kan lo ni ve pal lo chuanin apoi hle don ni chu wang chuan engkim ti thei pathian mangai na pathian chuan kan ti thei lo kha lalpan man ro tam tak aneya zona hum tu ta na ngapui kha aruata chuti ang bok chuanin lalpa hian man ro tam tak anei ni chanchin tha sil turin kharau bo zong turin nang le ke hi lalpan zona kha nenavi khopuya mi sing mi noi te lai mei nena chanchin tha sila kharau bo manin au mani chuti ang bokin nang le ke po hi lalpa la ka tang tlan bo tu ni lovim kharau bo zonga lalpa ta na nun in peturin nang le ke hi min so mani lalpa na tharin kan zatan mal mi sam sak thau ro se amen